Inrinni zan tual thahna thleng chu Zoram thil thleng atan chuan a rapthlakin a bawn ra deuh mah mah lo maw? Kristian ram kan ni a, ruk ruk, tual thah, inrawk a tam em em mai a, ruihhlo a hluar si. Kan ram phu loh hian thil mak tak tak a thleng nasa hle mai. A lehlam side ah chanchin tha hriltu pawimawh tak ram kan ni lawih si. Setana hian he rama cheng hmang hian kan hmai timawk tur zawng hian a che ve ni ngei tur a ni. Kan missionary rawngbawlna a chak tur ang pawh a chak loh phah ni te pawn a lang. Kan ram hi min hual vel tute hi milem be hnam vek an ni a, an hnena chanchin tha hril turin kan Pathian hian he hnam hi min ruat ni pawhin a lang a, sual kalsana thil tha ti zel turin hmalam i pan zel ang u. Pakima ITI Ramveitu. MP in thlan hun an puang leh ta maw? Tu nge kan thlan ang? Mizo District Council kan nih tirh Chairman hmasa ber Doctor Rosiama leh Mizo hmeichhe zinga mla a thlan tlin ni thei hmasa ber vawi hnih mla a tling thei Pi Thanmawi te tupa Richard Vanlalhmangaia, Wing Commander Vanlalzawma fapa Venghlui chu zpm mla candidate atan kan lo nei reng mai. A va vanneihthlak em? Intodelh state nih duhna rilru lian tak nei mi, kut hnathawktute hma khawngaitu mithiam, kohhrana mi tangkai tak, Mamco Assistant Manager ni thin. Ram hmangaih avanga a hna tha tak chawlhsana ram tana hnathawh kawr ha ve tura zpm member lo ni daih tawh nia Vairama pianga seilian. Tawng lama harsatna nei lo ngei hi kan ramin hmasawnna thianghlim lam tluang a zawh meknaah hian sul sutu pawimawh tak ni ngei turin Zoram mipuiten i vote leh dual mai ang u, Pathanga Aizawl. Mizoram school zirtirtute kan inenfiah tul ta tak zet. Tun hnaia tualthana rapthlak tak lo thleng te, thil ruk tur zawnga khawsa reng te, mahni Mizopui tana chhiatna leh thihna thlen theitu drugs zuar duh mai te, pawngsual duhtu awm fo te, sorkar hnathawk ei ru hreh miah lo te, mi huan thlai ruk ching em em mai te, dawt sawi hreh hauh lo te kan sawi seng lo. Heng zawng zawng hi zirtirtute hian mawh kan phur nasa, lehkha thiamtir chauh ni lovin nungchang siamna khawl kan nih i theihnghilh lovang u. Lehkha hlawhchham mahse mi thazik tluaka mi kan chher phawt chuan kan hlawhtling em em a ni. Hmannia tualthattu kha a school kal tawhna zirtirtute khan lo ngaihtuah ula, infelna pawm rawh u. Kei pawh zirtirtu ka ni. Ka zirtir tawh teah mawh ka la phur reng tih ka hria. RK Sanga. A hmasain keini ang tan WhatsApp message atanga duhzawng, veizawngte sawi theihna tur insiam hi ka lawm lutuk e. Kan bial Siaha District-ah Tuipang biala thingtlang pakhatah hian National Highway 54 kawng hi sorkar hmasa sanghnih sawmhnih atangin an lo lai tan tawh a, kan Health Sub Centre building chu kawng an lei avangin an thiat a, an sa tha leh a, thing leh rangva in tereuh tein an sa tan tawh a. Hei hi VC ten Director thleng an hrilh tawh a, tun thlenga hmalakna a awm si lo, kan rilru na hle mahse tih theih kan nei tawh si lo. Chaidi khaw mipui. Mnf party ten Zo Kamrula an tih hi a nuihzat thlak ka ti. A zavaia a hna hmuh belh khawm hian mnf party worker ho tluk loh an pu tena an duhsak em em, Mizo fa ai pawh an duhsak zawk Vai Kamrula chhangte hna pakhat pawh a zah phak lo. Chu pawh Mizo pa ram leilung fa ngeina a thawh a ni leh nghal a, mnf ho hi mihring nuihzat thlak ber an ni. Pathian leh Kamrul atan tiawm tak an lo ni reng a ni. Mnf ho tih theih tawk chu a thu ah nuai thum sem te, Assam Rifle insawn chhuak tur in convoy phei nguah nguang te, kalkawng chhawng te, lei verh te, a tam lutuk ka sawi seng lo. A tak hmuh tur awm lo ang hi ni mai. Chuvangin mnf ho chu an pu ber ho hian mi dawheh awmkhawm an ni ringawt. Hlute pa Kolasib. Mizoram Assembly inthlan result kan hre zo chauh a, hneh taka zpm in min lehthal tak avanga kan lunghnurna leh rilru hah pawh a la reh hmain hruaitu beidawng banna theh lut hialtu chu thlaktu tur tha zawk kan nei ngang lo a ni maw? Amah bawkin min hruai leh dawn tak ni. Rilru mumal put pawh a la har nak a laiin MP thlan an puang leh ta nghal a, candidate tur tha kan hmu zo ngut ang em? Tu nge ding ngam ang? Rinawmna awm lohna hmunah hian rinawm a awm a va har em? Hnam sipai chawl ta te hian ram hnuaia kan awm laia kan commander te kaihhruaia kan duty lai kha kan va ngai em? Enge kan beidawn lohna chhan tur le? Mizo tlangval ex-MNA. Kalphung thar sorkar hnuaiah chuan kan thla muang ta hle mai titute kha inkhawhawi a zau vak lo vang. Kalphung thar sorkarah hian autorickshaw driver kidnap ah thah te, inhrang chungchang buaipui luai luai te, tuitla leh lirthei a che sual tam ta em em te, civil hospital nau neihna buaina te, thlah dah taka tonsil zai avanga thihna te, Tun hma thleng ngai reng reng lo hmeichhia in mahni hmeichhiat pui ngei rawng taka thahna te, ruih theih thil hluar ta em em leh thil dang dang avang te hian kan thla muang mawlh lo zawk chu nih hi a, The Observer. Fakselna hmang tangkai ang aw. Pu Lalduhawma a tlin chuan sechal pathum talh inhuam an awm avangin sesa ei a khat tawh bakah A check tui hawp a lo kha tawh bawk nen Pu Duhawma a Chief Minister theih nan tan kan lo la ve a, tun thleng erawh chuan talh a la ni si lo va, a nghahhlelh awm khawp mai. Dampa Savawm leh Pu Triple R-a te ban hun an nghak em ni aw ka ti. Kan nghakhlel asin. Mister Frankie inti chuan ruling nih chuan dawt sawi a awl aniang i ti ta tawp mai a ni maw? Sorkar hmasa in dawt an lo sawi tam i lo hre chiang ve kha a lawmawm hrim hrim e. Tun sorkar chu khatiang em em ni ve lo tura ngai ang aw. Dawt sawi a in puh ber hmun phiah pawh leina hun kum li an la nei e. Kohhran te hi thawk rim thin mah ila, nangman i duh zawng min zirtir rawh Lalpa. Kawng dik emaw kan ti dik lo a awm thei sia, rinna mitin min hmuh fiah tir ang che. Vakvai leh kalbo ta te hruai kir a kan tihdam theih nan min pui ang che. Hun leh ni leh thla leh kum te kan hman thiam theih nan Vala Lunglei. Hmannia sava kaptu jail-ah an dah tih kha tak tak ka niang chu maw? Kan sorkar hian nungcha humhalh ah hian tan han la se ka van duh tak em? Ramhnuai kalpawn sava hram hriat tur a vang tawh hle mai. Sava mawi tak tak hmuh leh an hram ri hriat hian nun a ti hlim asin aw. Zotea.